ngai thatu le thlir tu te zong song in zawain kan video thara hian kan lo lom le beka cheu ole tun tum kan video achuan no palar a hun laia anni tluka media le khovel ngai ben in ngai zong an om kher lawang ti tur khopalar Victoria Beckham le David Beckham ate chungchanga anin hmangi chhodan ne anjen kongte anin kara engboy na nge thleng ti te he video hian kan tar lang dona video te abula tang atop thlengin milau thlir sakin milau ngai thlak sak le theu donia ama sabera chuan Victoria Beckham hi ahming pum tak chu Victoria Caroline Adams ni in April ni som pasari kumsang khazakwa somsari palia khan Harlow Essex England alo pianga chungko khosa theitak wantlang chunglama tanga lo chu chhuak ni in papa hi Tony Adamsa electronic engineer hlotling takmai ani a somle paya an hausak ema wang hian no pangte ani lai po in Victoria hi a thian derwal odien anu le pa bula hian anwar ngai lova an chung kwa cho in enkol na thatak tak le fel fai tak noya kai shoi ani thlata wangin Victoria nung chang cho amoi ema tin anau panlaya enkol that ani na hi ton thleng po in anun da na ron lang chokin afati enkol na thleng po chuan anu le pa enkol dan thatak tak te cho a chom nung zel bok ani interview ane na Victoria chuan school akalaya apa ina Rolls Royce school athla thin thu asuya heta tang hian kumsang khazakwa somria chhawela Rolls Royce car man to tak chuang pha ani na hian chung ko khosa thei tak ani zia atilang chiang hle ome ma se Victoria hi me chedang lam tak ni in adu ang taka zalena om theina mun chu mun tlem te chaw ani thonga chen koma in ti hlimna te po chu atlei rol chwa po athil boy pui lo bir te zingami ani hiala chuti rolin achung te bola chuan ano panlai hian stage lian tak taka chetla chu achak thin zia soifo thinin enge motak mi tina an ngai hlu deu mai ni be chu achak thin emiama chutia achak zong a soite po chu anu le apa te po chuan no pang thu hla ang mai maya lo ngai saklavin an fano chuan achak zong tak chu ati theinan le lotling taka awm theina tur ani don chuan ti in lam zirna le lem chan zirna skula an kaltir phata a heta hian Lane Theatre Art School Performing Arts School a thaber pola chuan kaltir ve ngalin chuta chuan lamte lem chan te le zai de chu Victoria i chuan a rolin asirta a atuina tak alo ni bok nen Victoria i chuan a thil zira thate chu ani ngai lova tin hemi konga hian anu le apa te po chu an funutan hian ngep takin an loading bereng bok nen foi phor tu thatak ani na po chuan mani engine tok na Victoria ya chuan atuna se mema te chuan no pangte in Victoria i chuan rimoi ngai na bek ni chhauta te rian ben pakhat persuasion ti a chuan atelta a heta atel na ben hian sang tak thlenglo ma se tun din huna Victoria ina a thlen theina tura atana thilpui mo ber ani thonga amai ro chu an ben hian perform na hmun tur chu nei ve thin ma se stage lian tak taka ero anin lan phavelawa an ben pol hian hlati potlem zong chu an nei ve man ani nima sela an ben top na hi Victoria tan ero chuan top na nilavin bultan na thatak ani hlau thong kumsang khazakwa somkwa aloin her chho chuan Victoria nun thak thleng vek thei tur thel chu ron thlengin chuta chuan rimoi khobela mi chhai thiam group choi to lo tur zinga chuan ama a theina le thiam wang leo chuan a ming chu khobel poma chuan aron cherveta a chuta chuan British Entertainment Magazine pakhat The States an ti chuan London a audition ron nein Victoria chuan chu alo ti ve a chuta chuan azira tak meu zai le lam mang chuan sang taka aron inbor ta hlo mai arwal hian ama ang thowa zai thiam le lam thiam mi chepali te chu thlan chawni in chung te chu Victoria e Melanie Brown Melanie Chusum Jerry Holloway le Emma Bunton te chu group siam sak ani a bul an tang re thian mi puite ngai ven an ron hloin an thom po alian kal emema chu an group ninga tan chuan Spice Girl ti phani in an vai hian shiat an ol sam thein tur hian ming phua sak ani thewa Victoria ipo chu post Spice ya shiat lar ni zuin a ming po chu ami ziali ain cheina thleng chuan ain mi hle nge ani te chuan kumsang khazakwa somkwa paruka khan Spice Girl chuan an first single la de chuakin chu an hla chuan mi ati phurmai ba ka a hlim hle boka chu mai ni lavin an hla chuan lam a chhum tel emo ti mai thei tur hian
an hla play ruala thu khong reng an ngai lo ti the hial khop chuan mi tia chuan an tlana ema an be se phak pi alamin an din mun chu a in bor chak ati the ome te chuan ram sang sang somthum pasari zeta chuan an hla hian number 1 ina chu hauta hialin Spice Girl chu group chuak thar ni ma se an hunline na chuan a ber ani ti lo rual ani telawa tin me che om khom na ani boka wang chuan me che thil ti thena in rin tok na le me che ate chuan an do ani pho chuan engkim an ti the sia chu Spice Girl group hian an ron keng tel tlata chumi wan chuan an mani anga me chela tlei rol te nge san an hno na sa zol phain mi pa te po an moina chuan a hip ni ema tin an in che dan engkor nge an ha ka engtin nge an sam an ti thin ti dan song te po chu mi pui te chuan lo ngai venin camera le reporter te chuan an kalna huna pianga chuan an zui ba ka mi pui te chuan an bor lui rung sel bok ani amai ro chu Victoria ero mi zedang lam tak nei ani awang le noi mel apot wak ngai lo awangin sel a hlona sa thin ema atong da de a che zia te chu mi te chuan wana na lo zir khum thinin a telpui a thian dang te ai chuan sel po akai ol bik ema ma se mi dangina an soina te chu Victoria i chuan engama ngai du ho lo thung mi te na an du lo lai ami zia po chu siam thatum na po chu nei lem no chuan ami zepa ngai na thlo lo tak mai chu ala chom nung chun zom reng zoka chu mai ba ka tungi ania atan engi thaber ti chu mi dang ni lovin a hre chiang tu ber chu ama ti arin tla ta wangin mi soina awang mai maya nung tol chu atum ho lawa chutian chuan an hun laia a ber kai Spice Girl chu khovel rampuma an ma ni ngai sang to le do to chu pungta zelin kan soita kang khan media le reporter lampo chuan an mi mal hun thol po nei man lo khopa an zar boy thina wangin an chanchin te thamte tak tak po chu news tinga pomvek ani chen bok ani te chuan heti lai tak hian Spice Girl le Victoria e vorlar le zol thei tur thil chu ron om le in chu Victoria nge zong David Beckham a England footballer lar berti the hial khopni na anin mang ina zen kongron in chan chau chu ani a David Beckham le Victoria Beckham te hi anin ngai zon lai le anin nei no po hian media ti mit fuk na ber ni cheni in kum sang ni kum chawela phe kha chuan England lal chung kwa ti ai po a ngai ven hlo zok ani hial nge ani David Beckham hi kum sang kha sakwa sumsri panga me ni nia khan Leytonstone East London a lo piangin ani hi chu Victoria ang lo tak hian chung ko khosa thei taka tanga ron chur chuak ani lo thunga anu le apa te chu an chung ko ei khop an tho chwa theina tura ni tina in hlo fa chopa ei zong ani a amai ro chu mi hausa tak ni velem lo ma se apoi mo ber chung ko in lungrua le in ko ngai tak ani thung ani chuan an chung ko hian football in fiam na chu an ngai na thin emiama abikin apa hi Manchester United fans ro kol tak ni in football angai na chu afapa chuan atu chhota a chumi ni wan chuan David po chuan football chu ron ngai na chhowe in a thiam zong tak le a theina zon tak kong alo ni bok nen ano pan ang ain David ball pete chu adik ba ka ana thin ema chu chuan apa chuan beisen sang tak ron siam sakin afapa chu engtik nia emo footballer lar tak ani ngei a ring tla thina te chuan hunte aliam zel nuwa phe chuan arin na chu a sol lo hle ani ti David chuan aron nim nge don ta ani David chuan Manchester United Youth Academy zom tora som na chu dong ta thuain a mauna beisen sang tak nei chung le a chung te ta na maso na le khosak nom sa jok apek thinan chuan nu le pa ngai rol lek alani lai chuan David chuan academy chu azom beta a helai hmuna hian thil tam tak zerbelin a thiam na le theina ama ina a hai chwa zo silo tam tak chu hai chwa sak ani mai ba ka chumikal zela chuan hlotlin ro pui tak main alo mokta a te chuan kum som pasari mi chu ani lai hian apa ngai nat e mem club Manchester United a chuan senior team aron tilin khelmual yan zo ka chuan ball chu thiam takin a khal koi ve ta zor zora heti hun lai hian apa po in afapa chu a chuang hle ngi ani te chuan Manchester United a aum lai hian an club tan chuan loman tam tak te dongin David chu alar chhota hle maya a in khel thiam na mi pe lama hian pahmel thatak an ina chuan mi ngei ben chu a hlo lo thi talawa ama rual pui te chau chu hi blavin kum upalam thleng chuan ama ngai sang to thanem tak mai chu an lo pung ta zela chutian chuan a in khel mang hian sumpo chu thok chok tam te tel telin
Atay mak na le atumro na awang hian achung te po chu nuam sa takin ada beta a achung te po chuan an fapa awang hian nun ha dam thlak tak le o om tak an nei pha ati lo thei talawa chu mai ba ka David aron tlangwal tir hi a mel tha in meichia te chu a hip thei em ema England a chu a ming chu lar lavin khobel ram puma chuan a in khel thiam na le a mel tha tawang hian a lar hle bok ani ti chuan kumsang khazakwa sumkwa pasari aron in her chhuaka Britain milar pahni Victoria ile David ate chuan mi pui ngai ven em mai tur chanchin thar chu ron nein chu anin ngai zon tho hi ni a anin ngai zong ani ti media lamina an share tir phei chuan news an do lo ta wangin David ale Victoria mi mal nun po hi za zawlavin anzar boina sa hle a khang hun lai khan England lal fun do om tak lady daina a thi hnuwa England a chanchin soi tamber ani e an ti hial thina ti chuan David ale Victoria ite anin hmona ma saber chu charity football match ani in Victoria ichu a thiano melpinian he hun man na hian an kalve a heta hian David apo chu kalve bokin program zo hnuwa chuan tumlok lo dewin anin hmuwa heta che hian an pahnia chuan soifia thiam lo in hip to namak tak mai chu ron piang chhuak ta ngalin Victoria ichuan a thlona chuan na tiketa a phone number ziakin David chu apeta a le chuan heta tang hian anin kar chu atak takin alo in chan chhota ani anma ani chanchin ngai vena do tu te chuan posen bextia an ming chu lo phosakin in me ti tu po chu an nga ta phiana heti rol hian Victoria ichu David abial no ni tora atlin tok lo thole a mel thatok lo ti pol ti po chu lo om nok bokin anma ani to ka milar tak an ni ve ve awang chuan anin hmangai na zin konga po hian in rol tum le thangkam tum po an tam hle a ma se chumi chung po chuan anin hmangai na chu choilam ai ma in parvul lam apan emo te mai tur ani zoka an kalna apianga chuan camera a tin reng ni in an pani dan chuan mi puide chuan hun thol po an siam mi olawa chute an chuan anin kara thil thleng zong zong te chu media lam chuan ponzar in ring rana lo chang ringin soisel to tam tak an lo om bok nen anin hmangai na po chuan rei adai po an ring lo hlom hle a ma se an rin angot chuan Victoria ile David ati in kara hmangai na om hi adal ho lo thung hetianga zar boy tu le ti boy tu an om reng lai po hian om don tla teng thinin anin za tun hle maya tin boy hle ma se an pahni chawa hun an man theina tur hian hun thol po anin siam lui sham sham zela heti lai hian David a chuan kartin match nei ze in Victoria po spice gal angin khobel mun sang sanga zai turin azin chuak reng boka anin hmu be the chuna la mi puitile media ten anzar boy ne thin ema bang hian ando ang point hun chu an hmang tha thei thin lawa ma se an ma ni do tu te le ngai sang tu te ero chu an da poimo thiam thinin an chanchin chia ngai changa eng tiklai mai po media tina an zui ro chung po chuan an do thei dun hle thung ani te chuan rei lo te a David le Victoria te chu in hualin David a chuan Victoria i chu in hual nan diamond zong bun moi le man tau tak mai chu a bon tir ta a chumi hnuwa tang chuan engtika nge ani neyang khoya nge ani neyang ti chu mi puite chuan an lo thlir thup le ta ani te chuan kumsang khazakwa sumkwa pakwa July ni li alo in her chhoka England mi puite chau ni lo khovelina angai ben mangai na lipuya zong lut mek David le Victoria te chu ro pui takin Littlestown Castle Dublin Ireland bula chuan in kosuin lalfano le lalfapa in na hun mang ang mai chuan in nei na hun an man dan po chu apui emema Victoria e chuan designer lar tak vira wang mau korban nei lo chu ron hain rang ka chak lukhum akhum boka heta amau kor hi asim pulin he amau kor apasal ni nia a ha kang mau kor hi aron lar pha phiana chati lai mekin David apo a hmei chadu ber ani nia chuan pot sod war moi takon ha in anal he boka he anin nei ni hi engtika ma theingil the to lo tor khapa ropuya bo sai ni in reception lama po Victoria ile David a chuan korrong in ang bokbon rong ron ha in an moi hle boka he anin nei na hun man pui tor hian kovel mun sang sanga milar te po chu ron tel hlumin anin nei na boruak wak vi thi news pakhat atling hial nge nge ani te chuan anin nei nuwa chuan no patina an lo song po thin chung ko hlim tak din chu Victoria ile David ate song to na po chu ani beta a an no pa hian fa pali nein chung te chu Brooklyn Romeo Cruz le Harper te an ni a an fa pa upa ber Brooklyn Joseph Bek khama hi anu le apa in nei ma
Mars thla kum sang kha zakwa samkwa pakwa khan lo piangin apian lima tang reng hian anu le apa awangin ngai ven a hlo ngal em ema ani hi modeling lama te kalin thalak le asiam lamte atui em ema tin anu le apa te chuan midang za tur te athil tina kong tin renga thokrim tur te le in ngai tlom tur te in an fapa hi an zertina sa thin le bok ani te chuan an fapa ni na Romeo James hi kumsang ni pahnia khan alo piang ve thunga mi te chuan anu le pa te miniverse tia aming chu lo phasakin anau panlai chuan tennis lam hi angai na thin em ema ma se ton hnu hian modeling lama kal thungin brand tam tak a thopui to thina in anau Cruise David hi kumsang ni panga khan lo piang ve thungin ani hi chu anu lama akal ni om takin anu ang hian remoi le zai angai na em ema internet vela a remoi tum lai te po hi a postol china te chuan an fano pang berle an fano nei chuni tur hian kumsang ni som pakhata khan fano to om tak mai har pari chu an nei le a ani hi fashion show vela anu kyanga atlarma sabera achula hi mu tur atamin fano nei chun le no pang ber ani na hi kong tam taka alang se me ma in apa chu har pari veng turin om tak ti te in an chung ko ngai sang tu te chuan soi chinin an chung ko thlim tu ber ani bok ani ti chuan David le Victoria te hian an fa te chu an thei ang to ka tha en kolin abikin an no Victoria i chuan a fa te chu a en kol na sa zwala an ti tur le an ti lo tur chu a hun le hmun tur thlenga thlan fel sak dem thinin Victoria hi a fa te en kol na lama chuan anem lo hle boka chuti rwal chuan David a ero a fa te tan chuan pathatak ani theinan an nu ang lo deuh hian a fa te laka chuan a in ti pa tlat ngai lo thunga ma se hetia a fa te tana mi zenel om taka a omna awang hian anu pui Victoria i thu sei chu a fa te chuan an ngai puimo pha fo jok thina in an fa te chu zertena thale nun dan tha an don thenan an nu pa chu nu pa in lungrol tak ni in an fa te chu engkima a puimo le phasabira an da a chung ko hnuchia an chia thiam thenan hian atam thei ang ber an fa te chu an hun ola hun an man pui bok thin ani te chuan kumsang ni pathuma khan David a chuan hunri tak chunga alo khel to na Manchester United chu chwasanin Spain club Real Madrid chu azomta a heti lai hian Victoria nen hian fa pahni nei to in chung kota na in khal chu thilpui mo tak mai ani awangin Madrid a chuan ama in avakalta a hetia fanau en kola nu ber UK lama a boy chin lai hian David a ero ain khelna awang chuan media in an boy pui thin hle a anu pui fanau te chu ngai saklo ang hiala po hming chhena po chu voi tam tak ato phang nge ani chuti lai mekin a personal assistant Rebecca Lucy kumsom hni paruk mi nen chuan thom hriat lo der theilo an lo nei bok nen ngai ven lo hlo sa to David le Victoria in kara chuan media mi chu a fule da thup maya Rebecca hi kan soita kang khan David a Madrid a kal nuwa a personal assistant ni in Spanish le English hiam tak mai ani a tin ama hi me chhe om tak mai ani awangin heti hunlaya David anena an thu thang po hi oi lo tu ain oi tu po an nga pha hleya he thil hi an soidana chuan David ale Rebecca te so an chian pakhat Brazilian in khel thiam Ronaldo a pian cham phaphak lom na an kal ho chu hotel a riak donin heta tang hian hun an mang do na sa hle angin an soya heti lai me khian anupui Victoria ero chu a fatinin UK lama khan an la om thung te chuan David a chuan anupui chu assistant laka awire santi tho chu adar sakta ema engtin nge David a chu aron tong chuang te chu mi pui te chuan lo chang da thupin enge thil tak tak chu ni ta ang te chu an ngai ben hlom ta hle maya ma se David ero chuan Rebecca chu assistant jungot ani thole anin kara engthil ma awm lo thu te soin anuna chuan achung kwa che angai pui mo tho chuan thuthang tam tak chu ti dai atuma amai ro chu omzia anei thui lo hle thung achan chu Rebecca chuan David anen chuan anin hmu sakbera tanga anin kara enge mo soifia thelo awm to thole an modun fo tho aron soiwang kha lo ni a te chuan hetianga apasal assistant den thom an nei la hian Victoria chuan ngoi a chotlata chuta a soizel dana chuan heti lai vel hian David atenu pa in kar chu a chelhe ni in an soipok ani amai ro chu Netflix documentary a Victoria chuan heng hun laia thil thleng hi ron soi chuak vel in khang thote khan a thon na thin hle thole aril rolam po a boy thote aron soya tin anuna a hun ton to song song a chuan thleng non to lo se ati berle a hlim lo lai ber ani thote soin
David a po chuan engtin nge kan paltlang the ati hial nge ani amai lo chu heng hun la hian Rebecca chu ron tong chuak vel in chuta chuan David an do sei anga lantier atum thote aron soya tin David a chuan a ho sakna le a thil ti then awanga ara be thole thudik po dot anga a chho sak vek thote a soiboka mase apoimo ber thudik chu a hriat la tawangin engtik nia emo highland ani don tho tho ti in kumsang ni pathum chhovela be khamanena anin kara thil thlenga wanga inchir thena le mol phona nasatak aton dekha achan dik tak chu David a ani tho hoi sen daka ron soyen kang thil te khan aril rolam thlenga har suna asiam sak tho a soibok ani ti chuan tuna hi chuan be khamate no pa in kara hian khatiang ang boina kha a thlen hria tur om talawa kang hun laya David le Rebecca ti in kara media in a soidan le Rebecca in a soide hi thudik nge ni anga be khamate no pati chhia tuma wanga dot phwa chok mai mai sok ni ta ang ti so pin fi ana momal tak om tak lo awangin hria thei ani talawa chuti rwal chuan Rebecca thu soite po kha thudik chu ani be thei thaumai ole khati zong kha ton chuma kan ngai thla khau le the chu alo ni le ta a kan ngai thak tak David te no pa chung changa in ngai dan te comment section lama in lo sei vele cheu donia